Tun tumah hian ka pi Puilo ami khan Pathian thu rawn sawi leh dawn a, a lawmawm hle mai a hei. A rei maw rei lo maw anmahnia Pathian thuam te an rawn sawi thin a lawmawm ka ti a. Tichuan tun tumah pawhin ka pi thusawi kan ngaithla dawn a ni. A chuan ka thusawi tura ka luh hmain hei Pathian leh nangma chungah lawmthu an sawi ka duh a, kei tehlul Pathianin a thupuang chhuak tura min duh hi a ropui ka ti a, kei aia mi fel thlarau mi tak tak te pawh an tam a, mahse khawlaia thu ka sawi dawn chuan Lalpa kei ai mi fel mi ropui thianna pawh nei sing leh fel thlarau khat zawk te pawh i nei a, kei ber kher hi min tirh ka tia, Jona ang mai kha a Jona pawh Ninevi khua a Pathianin a thusawi tura tirh kha. Khatianga a Tarsis lama kal te kha mahse midang kan tir ange zana ka tir tawh lo ang a ti reng reng lo a zana bawk kha tir leh a khatiang bawk kha kei pawh a hei ka beng te hi tha lo a maw ka ha te hi a hnuai lam pakhat mah awm lo ka tawng pawh chiah lo ang ha lem ania a in do rual bawk si lo ka ha chungah hian panga vel a muat a awm bawk se tawng hi harsa ka tia min ti hle a mahse lalpa hian a ka kawngah hian a dah ve niin ka hria a chhuan lam te pawh an siam a Pathian hmaah hian chhuan lam tih hi a lo awm lo niang bo sia pawh Pathianin Aigupta rama Israel ho tel tang a sawi chhuah tir deuh pawh khan ka dang awk em mai mahse i ka kha chu siam e ti mai a, a thupawng chhuak tura min duh a, a Rini thlenga damna min pe tui kawng leh lamah chuan lawmawm ka ti a, mahni inzitna hi a na em em thin a, kan Pathian thu hi ngawihpui atan mai mai min pe lo va. In mut lai pawn kawng an kal lai pawn in sei tur a nia tia rei reng tur pawng chhuak reng tur kan ni hi a chiang hle in ka hria chuan hei nang pawh a channel i channel ah hian thusawi tam tak an awm a ah pawl chhuak te pawh pawl chhuak lo te pawh i Pathian thu chu Pawn thangchhe pawnpui ang a ni pawh na lama min chhin a tih ang deuh hian a thusawi tin reng te pawh i ngaithlang a helai khan eng nge nangmah hian i rilru te han buai deuh thei a nei dawn awm a te hi ka ti mai mai thin a kan pum a san ang hian Pathian hian kan sawi tur te hi A inangin min pe vek si lo a, kan pum a hran ang chuan ih a mi pek te pawh hi a hrang hle sia te ka ti mahse Pathian thu hi a tam khawp mai a vawiin a ka rawn chei tur erawh chu hei i phone ah te pawh kan ngaithla a Sabbath ni te Sunday te khatiang te kha mahse vawinia a chawlhni lampang ni loin a chawlhni neitu Lal Isua chanchin zawk hi ka thinlungah hian a lian a, Pathian hmangaihna chuan kan sawi khan mawlh mawlh mai ang a, Pathian hian min hmangaih em em a, engvangin nge Pathian hian heti kawng a min hmangaih tih a ngaihtuah. Eng leh dama bawh chhiatna avanga chatuan nunna chang tawh lo kan inkar a lei khi chat awm amah nena kan inrenna pawh lo chat tawh kha Pathianin a fapa khawvelah a rawn tir a, zan a zan khawpui Serap leh a ngel te pawn An chawimawi min thei loh a lal thutthleng te kalsanin Lalpa hetah taksa tam takin a i tan a tawk lo mi an tih khan Biram zawngin thlalera ka kal dawn tia khawvel thlalen hun chawn berah a lo piang a, chuan a hringhran a khawvela len lai khan kan Pathian kan Lal Isua hi. Han zui dum dum mahse nitin a thu ngaithla tute hian an phiar a, tihlum theihna ngawt an ngaihtuah thin a, kan Lal Isua kawng hi a va lo rat thlak em tih ka ti thin a, chuvang chuan amah ringtute pawh hi chu kawnga kal tur kan ni a, kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah kal lo chu tumah pa hmel an thleng lo ang a ti si a, kawng dang hi awm si lo a, Amah kan kal dawn chuan harsatna te dohna te pawh hi kan tawh ngai si a, a chutiang chuan ringtu te kan Lal Isua kawng zawh tur kan ni, kan Lal Isua a kawng hi a harsa a, hla khawm a hling zinga li li ang i lo ni e te pawh a tia, hling zinga li li chu lak harsa kawng hling a nih avangin Pathian tuin ka vanram min nuam tak kawng chu saw chuan hei chu lo chu kawng awm lo a tia, saw kawng kan zawh a ngai sia, nitin mahni sawt pui sawmpui sa lovin min zui tur a nia ti sia, mahni sawt pua sawmpui sa lo zui hi a van lo har em a tia, mi tam tak te pawn rawn zui peih lo kan tir leh thin. Chuvang chuan ka Lal Isua kawng hi a nuam chinah chuan lo a hrehawmah pawh kawng chhuk chho, kawng bum boh lai te pawh lo awm ang khatiangah khan thil taka kan awm hi a ngaiin ka hria kan tunlai khawvelah phei chuan thlenna thupui te a lo che a, lungngaihna mang an te chuan min chim tho tan mek a hei Zoramah te he khawvelah pawn kan thawm hriat te hi A salam hi a vang tawh a, a silam hi mai a nih avang hian hengah te pawh hian kan Lal Isua kan rinna hi kan thlauh chang tih a hlauhawm hle in ka hria. A tawp thleng a tuar peih chu chhandam in awm ang a ti si a, a tawp hi kan thleng lo ang tih ka hlau Zoram Kristian te a sawitu keimah ngei pawh hi ka rinna te a der thawng a, ka rinhlelh a ti. Pathian hi ka ring ngam lo ni che heng ka hria ka tawngtai nghah che pawn Lalpa ka rinna hi min tih phui sak rawh ka rin hlel lai min tih bo sak rawh ti hi ka hria harsatna lo thleng mahse i tana thil taka ka tawrh theihna turin nangin huaisena ten min thuam ang chu che ka tia chutiang chu chuan ka tawngtai ve thin a chuan ka Lal Isua ka saw sa tual a. Nang leh kei sualna avangin thianghlim famkim sualna nei lo kha saw sa thi ta, kha saw sa thihna a thawh leh khan nunna nei tawh lo, amah nena inzawmna nei lo, inremna pawh nei tawh lo kha inremna kan lo nei leh ta, thima kan awm kha engah min hruai lut ta, chuan hla siamtu chuan. Aw ka thlarau chu tlangah chuan va leng la, chhun zanin va leng la, i Lalpa sawt leh la awm chu nungin i va hmu ang, Kalvari tlang chanchin a lo hrilh ang che. A tih lai tak hi ka thinlungah hian a lian em em a, zanah hian ka thinlungah hian thu a sawi thin a, em vangin nge Zoram Kristian te hi Kan tluk a, kan cho a, a Lalpa hi kan hnung tawlh leh san thin ka tih chuan kan thlarau hi Kalvari tlangah a leng thin lo a, khawi hmun hmunah emaw he leng thin a, a vak bo thin a, hrehiantuin chhun zanin va leng la, i Lalpa sawt leh la awm chu nungin i va hmu ang, Kalvari tlang chanchin a lo hrilh ang che che. Chu Kalvari tlang chanchin thawnthu ngaihnawm tak thawnthu hlui thar leh thin a kha Lal Isua chanchin a nia, chu chu ama'n min lo hrilh dawn ni. Chuvang chuan khawi hmun hmunah chuan a leng lo a, Kalvari tlang a kan thlarau hi a len hi a pawimawh hle in ka hria. Ka thawk chung pawh hian a len thei a, thil ti chung pawh hian a len thei a, mahse chu hmun a leng lo chuan kemah te kan lut a, rei lo te kan thar a, kan dah leh a, thu chhiat kan hmang a, kan kan chau a kem bawk kan ngai leh chu ai chuan kan ram Lal Isua ringtu in ti te hian Kan thlarau hi Kalvari tlangah nitin len tir thin ila, chauh tak tak hi a awm theiin ka ring lo a, i a hei va lam reng te chu a theih loh. Mahse, keimahni nunah Lal Isua nen kan inpawl reng thei dawn a, chuvang chuan kan thlarau hi len lohna tur hmunah hian a leng a, Lal Isua ta keimahni ah a leng thin lo a, kan rat bet a, a che theih che thei loin kan siam thin ni te hian ka hre thin. Chu thu chuan ka thinlung hi tunlai chu min rawn hneh ve leh em em a, thumak ka sawi in theih lo chu Kalvari chanchin a ni. Engtin nge Pathian samal chu misual ka tan a lo thih tih lai hi ka keimahni min rawn kaih harh nan hian a hmang a hmanah khan he lai hi ka thinlungah hian a thi thei lo a. Lei Isua chanchin hi hmana BC engemaw hun laia mi tawk ni mahse vawiini thlengin a la thar reng thin a ropui ka ti. Chuvang chuan ka Lal Isua chanchin hi Kalvari tlangah kan va len chuan kan tana tuartu Lal Isua chanchin hi min lo hrilh dawn a ni tih hi ka rilru a la lian em em a. Chuvangin hei phone ah te thil engkim a chuang a, thawnthu te a chuang a, a awm lo pawi awm lo. Mahse khak zawng zawng ai khan siamtu chuan Kan chhuan ber chi lo ni fo la si chuan hmun thleng pawhin Isu i thu ka ngaih chuan ka lo lawm em em thin a ti a. Lal Isua thu kan ngaihtuah hian kan lawm ve maw tih Zoram Kristian te hi kan inngaihtuah chu chuvang chuan kan tun hunah hian kan thlarau te a chauh lohna tur atana Lal Isua nunga kan hmuh zel theihna tur chuan kan thinlung kan ngaihtuah leh hi Kalvari tlangah zalen tir thin ila nitin Kalvari tlang tuartu Lal Isua chanchin kha min lo hrilh ang amah kha nungin kan hmu dawn a ni. Chuvang chuan kan thinlunga nitin a nun a, a chanchin kan hriat a, kan ngaihtuah zel thei turin Lalpan a thu kan chah tan a ni sawmsak rawh se. Amen. E a lawmawm thin hle mai a, ka pi thusawi hi a sei lo nanga a pawimawh thin si a, a lawmawm tak zet zet a ni aw. Aw aw a ni, i chungah pawh Pathian chungah pawh ka lawm e. Ale.